yan ki po chuan underworld chu lo thleng ve che in ma se thok le khata van chu ron eng vakin mi te chuan eng thil nge ni ngai ti in mak ti in an en na sa hle maya joyan le fengin te po chuan an lo mu ve renga chuta chang chuan pi ko khiron thlok lutin hwa shu hi alo ni a le thlen chuan yan ki chu bevatin Purple Palace a omlo ti an shila underworld ai oman ti awangin karun zui chi ani ati a engatan nge min ti ati chuan hun rei tak Heavenly Palace ilo le to lawa midang hawin nangma an mudu che a kautur chen min ti ani ati chuan midang ngai dan ka poisa lo zalian le hadam taka om ka du ani alo ti a kalatum su ha shu chuan du tok mai lo chuan lo dangin a soi chun zom zela chutia a omna chan chu a in wangte kha ti in a soi sel chiam maya yan ki po chuan lo ngai thei to big lovin a lo ti le ta chutia nga a in chungchang soi lo turin le emperor lanfeng thi chana a in khan in nam hnoi na engma anei lawa mirtel hleksu ati ve zeka hwa shu po chuan chutia a thin rim ta ka chuan ngai dam te chu adi le hnu a yan ki chuan du tok ta mai lo chuan hwa shu chutia a khosa sek chu a hne dewanyang zona ka zot liang che kanin ton na ma sabera feng minan ati boy khan min pui tu kha nang mai ni tak takem ati a hwa shu chuan a rei tu ema ka hre chang to lo ti ya chan chuan a lo thin rim tel tel si thu di ka shat ve to awang chuan hwa shu hne na chuan nangma lo midangan omem ka tia lom ati non le a ka hre to lo a lo la titlat khami chum khan min pui tu kha ini lo ti ka sia fengin ni ti po ka hre to ma se nang chuan do soya min man chang kai to min buma kha le chen kha ti in a hau ta shepa hwa shu lau chu atol hnung zela yan ki chuan nangma wangin thil tam tak ka ti sin min pui wang khan ilaka bat tam tak ka nei angin ka in sha a sky covering umbrella te ka ho cheya chu po nangman i du anga i man theinan i siam dang lama kha thil kha daze mountain veng him tu ni sin tuna chuan a chhiat vek to hi ti in a thin rim hle a hwa shu po chu atluk pha hial yan ki chuan ini na hote kha ron lan sek lo la a tha ang ka ma a hian ti in kalbo ngal ro alo ti a hwa shu po chuan lawin a kal san ta ngal chutia ale tur chu lal ego khan apawar manga ron ti leng lopin chuta chuan a bokhop le a tawar atang chuan fengin chuan alo mu ve renga hwa shu chuan ego nangma engwanga min ron be ngam ngei ni ati chuan ego chuan Heavenly Palace lamin fairy in min ron tlo don ti min shatir lo tat mai chu mai ba ka ka phalna la lawin i ron luta ati a dan na sa tak i bo chhia ani ati a mase ton chum chu ka ngai da mangche a le pe ka om tur ani lo ti in akal tir shama wa shu chu akal ta nak naka yan ki chuan tawara fengin om chu mu in a thlir dau dawa bamboo dragonfly chu fengin lama thlok chawin alo la chata atun manuna yan ki yan apek lai te chu a she chhuaka chutia bamboo dragon a khoi ve lai te chu yan ki po chuan lo mu ve rengin a in ti in a minga lam supa no pang ho chuan unau nu khonga in dragonfly khamin lo ti thlak sakte an lo ti a fengin chuan a pe thlale a noi lama hoi chu yan ki lo hoi reng nen chuan an mi ta in tong chat mai rang takin fengin chu in chung lama chuan alut ngal wata yan ki po chuan a in nge yani ti chu a sheta bok fengin kalta chu yan ki chu han chawin a kaudinga alam hoi chuan a han in hera yan ki chuan alo en deuh topa fengin po chuan ama a in thup na chu a sut to a an hnunga tang chuan chili stone le joyan chu lo kalin chili stone chuan a in nangma ini tak takem ti in a pan na ya joyan po chuan nangma ini wanga ni mo ama po khan ka shat noi an em alo ti ve boka ani chuan phoenix lord ani ti an shat te chuan an lompui a joyan chuan ani chuan ama a immortal essence nung ber chu a ina hian alo omrenga ni mo ati chuan fengin chuan alaka chuan lom tho soin atana athil ti song song awang chuan joyan chuan an pe a yan ki lo ding chu mu in ani chu alung chat melin ami tuite chu alo ta a fengin ne na chuan ilo le ta ka chuan ani nen son soi turin nga don ngo tang chu ati chuan soi tur engma an nei lo thu le tuna chuan phoenix lord ka ni to a
ka du angin ka om theya chu ba ka nang ni pon in shat kha voi tam tak piang nunin mel sha le chan tam tak ka neya an za vai nei le kher po a chulna om lawe abek takin thil chlo lam phei chu ati chuan yan ki po chuan soitu re nga shelawa alo ding mol ve top mai ani fengin chuan an hne na chuan vo ina tan chuan ka kal photange nidanga kanin mule don nya ti in yan ki po en to lem lo chuan akal ta da ya Utong Island chu lo langin fengin in po na chuan yan ki chu lo dingin chung lam chu alo en renga fengin chuan aruma chuan thil poimo tak hi anwaya mi panen chuan an lo soidu na demon emperor thatu khan yan feng fairy lord ahman wang khan tu emo in anne na chang an ru chhuaka chu tunge ni ti hi zon chu an tum hi alo ni chutia thil velan soila chuan pon lam a han hoya yan ki chu lo dingin alo en renga chumya mu vele chuan abulami chu signal zewin ani po chu achhuak nga la yan ki hne na chuan divine lord hetia din ring chu itan po a thalawe khonga yin ha chol turin kal ta che ati po chuan ani chuan alo chang du re re lawa chu pa po chu let le vatin fengin bullet hen chuan akal du law avati a fengin chuan power mang chuan yan ki chunga cha chuan khwa ti durin ro asur tir ta faka athil ti chu a om ang lo deuh lo mo an ti po chuan ani chuan khatyang chenare om to a ro hnuai om nen ain ang reng thawang ti in poi ti lo deuh chuan a hna chu a thosan le da ya pona changla chuan yan ki chuan alo le en renga ro do chung po chuan amala chu a chak lo mil to hle a anuwa primal sword spirit po chu lo langin ane na chuan propon pale sa chol hadam turin le a chakna te a hlo me ka ni ti a shil chuan ani chuan chutiang te chu engatan ma ati lo thule a yin chu kumsang chuang zongin thil tam tak ka beya chu wangtal po chuan ka bia ka nga yani ati tata akal du law zinga lo ni chuan fengin po chu a thutna chuan alo mu thlu a har chuan pon lam chu en wata mase yan ki chu alo om to lawa ado kan vel a hanrem fel lai chuan a hnuaya mi pa khalo kal le in ani chuan lekha pakhat hi aron pe a chumi pa chuan divine lord po zan khwa in rasur hnuaya dingin a hu veka ni chin deuh lo khan akal ta ni kha ati a lekha chhar zo chuan chu pa hne na chuan voina chhuaka ngai do na tu ma ka mu thei lawang ti in a shila condensing mountain na chuan fengin chuwaka le to in ama angkha alo ni to law per thingtam tak chu lo vul le to in chhunga lu chuan chhuara hian per zu hi alo om chewa khoya hantum chu yan swang run langin ani chuan khoilo turin alo ti wata enge he tai ron ti in a zota fengin chuan lalfanu yan swangin per zu a tui theilu tu kan ti ka sia a amane na zuno dum be sein karun kalani ati chuan chung zu te chu phoenix lord mani se atan ani lo thule a thian thatak tan chawani thu chu asoya fengin po chu aril ro khoi hle akuta chuan eagle eye ma a yan swangin apek adu huna kawa alo kalwa theina tur thu atiam na kha phorin he thil mang hian ka du huna zu ka indu ani po in ka kau thayang che iti kha ti in ama ain hliana chu asuta yan swang chuan ain ni ti chu a shet ta che a panhna yin a yin ini tak tak ti ro ti in han en vela alom lu tuk chu ko in hun rei tak kan zong che sin khoya ngei lo om da ya ti in mitui tla chung chuan anin ko a an lom dun hle tuna chuan phoenix emperor lai te iloni to a ka she to lo trep che alom ti in an mitui chu atling dun pama pona chuan inbia in fengin chuan a chanchin te chu a shila yan swang po chuan tuna chuan phoenix thil ti thei tak ini to a ma in water condensing this chaklo tak ni ma la nangma ni na te ho kha chwa mya su ang che alo ti ve a ma se fengin chuan ani na chu zep tur chuan alo shila chutia anin kom lai chuan an pe atangin a ji lo thleng cha chuan lo en renga yan swang po chuan eng po chu ni se I lo let le ti hi a ji pon ala shilawang kalila shilwa tang miang ati lai chuan fengin chuan a ji chu mu in a ming lam chuan ava ena a ji po chu alom mel hle an lam pan tan phei chuan a yin ti in ava kwa lupa ani po chuan ti ngai na shilo chuan alo do ve top
yan shong po chu an bula chuan hlim ti sha tak hian alo om ve a jui chuan thla in engtin nge lo let le thei kalbo to mia swang che ti in hun rei takan zong che asin a ma khan ka veng him thei lo che a poi ka ti ma se tu na chuan ka kya nga om reng to ro ka veng him ta tang che alo ti zung sunga fengin po chu a hlim hle a an hne na chuan hetia nangma ni ne na om ho chu anuamin katun hmanun te po ka hre chuak war mai alom ti in ma se tu na chuan kani na thar angin a in ni to lawin fengin kani to a ti in a shela an hne na chuan zo na nein demon emperor thatu dik tak chan chin chu azota ani chuan engma an la sha lo thu te chu an lo shil yan shong chuan amale queengi chu a chui po divilin an control ani ti heavenly palace a kan shila ma se fin fe na chata kan nei lo wangin an pom du lo ani a ti chuan fengin chuan lungai lo turin le tuna chuan ka om towa ka thei ang to pin thil dik lo om te chu ka chui chuak nge yang ti in a shila Purple Palace Church lo langin yan ki chuni khoshel lawin alo oma alo dam lo hi ani engwanga hetianga omnge an han ti chuan primal spirit chuan phoenix emperor chu aina ni thule ama ahmudu awangin ni som chung po na adinga mase ani ro chuan voi khat po amel du si law divine lord te hian an immortal essence achaknan ni saridana an mani inda shangin anin cultivate anga ya mase tunchum chu ahuna atiman si lawa asol power achak lo phata ni hi alo ti a yan ki chu an ngai to hle awu chu lo langin basket hi alo khaya primal spirit chu abula chuan wakalin I una pa yan ki adam lo na sali tuk ti ya shil chuan a basket ken la ya nim na te chu dam do yan ni thule fengin ta na alak ni in chuti a una pa adam lo chuan ata na ken sak tur chuan alo ti a ma se primal spirit chuan hetiangin atidam theilei nem ti in I una nu fengin kanma mu ani purple palace sa local puiro ti in a cha a fengin po chu alo boy le hle a lekha lo siakin yu feng peturin le utong island so mani ti chu shil tur chuan alo cha a awu po chu adam doi siam ne lo lutin abula wa thu in atan dam doi abwa sai thu chu a shila na I thokna sa si a katan mu a shom hle si a kein engma ka ti pui thai si lo che a hei hi in la I lo chak le sot mayang ti in a pe a fengin po chuan duat mel takalo enin nangma cha hian min ngai sakin min duat ani hi alo ti ve a hlim hle awu chuan nakina I chol hadam pa in hmunnuam dewa ka shwayang che ati chuan alo rem ti ve a yan ki po chu lo har ve to in dam doi lo in ve me ka awu le fengming thoma sha chuan abulami pa hne na chuan engtin nge ka omang kalo mu hil don nge ti hian kalo chuwang ma se kalo harani chuan kadam lo deremo ati yang ti ka hlau si ya ati chuan ani chuan mula alo ti a ma se ani chuan kamuwa kamai mi ching ani chuan amel ka mu thei lawanga chu mai ba ka amu hil si ya ti in akal sun palang ati bok si omdan tur chu awan hle maya ma se an lo thleng chep ti ya chuan dam doi chu in zo vekin amu tange nge a fengin chuan awu hne na chuan enge tingi helai hmuna te min shwai ati chuan awu chuan yan ki adam lawa va mu ve ro ati tlata an va pan hnai chuan alo mu hil si a fengin chuan hei ha chol amamoni hi ti in kale ngal moya tuma ma se chu chungai ngam lowin yan ki churon thawin kalsu alo ti a fengin chuan alam hoi chuan engwanga hetianga dam lo der nge ini ti in achong khuma midang te chuan adam lo tak tak ani an lo ti saka awu chuan unaw nu a in chu omse ati dam thenge nge yang ati a ani tluka mi ti dam tu thiaman omsi lo ati chuan fengin po chu alo ngoi ringa yan ki chu ron chong chuakin awu I unaw nu chu I hne na om ringa lom ati a ka hne na mo alo ti ve a ti chuan fengin hi I unaw nu a in khani ati chuan alom lutuk chu chap chungin a ko a hun rei tak chung kalo ngak che asin ti in a chap zoi zoya fengin po chuan ka shilwat lo che wangin ti pal alo ti ve boka a hne na om reng turin le ama ve him reng tur chuan a in tiam ngala awu chuan ole ka unaw pa yan ki nen hian kan bula om reng ro ati chuan fengin hne na chuan
i ombo chung zong khan ama vekin min en kolin min veng hi ma sin ti in a shil le a fengin chuan makalo ti hle a aveng tu pa po chuan divine lord hian engkim huamin a chan hi mani ti thu te chu alo soi ve luama ma se yan ki chuan lo pot chatin a u le veng tu pa chu pon lo om tur chuan a shila an chuak ta bok chutia an pahnia anom nu chuan fengin chuan u nau nu a u lo en kolawang te chuan lom thu chu soin ma se alaka chuan alanel lowin ala thin rim mel renga yan ki chuan a thu soi du po soi theilo chuan fengin hauna po chu angai thla to pa ani la chuan ahma a in ani to lo thu le fengin ani a chu wangin ka shengai lo che ti in a kalsan mak mai si wa shu po lo lang le in alung oi lo hle a veng tu chuan ama mudu tu ferry lord an om thuron shilin lo lu ti ru ati a chu ferry lord chuan yan ki pian cham an lom na tur thil te chu a bor pui zo to thu te chu aron shila ama le divine lord yan ki te hlim taka anin muwa anom theina na du sakna hlanin akal le nga la chutia akal nu chuan wa shu bula chuan a chia hlo nu chuan lalfanu engkim pe felani a ma se divine lord local lo ta se engtin nge ni yang ati chuan thinrim tak chuan a plan te chu soin adu angni na anei theinan alahman changkaya ngai thu le anin ka rakhi om thu te yan ki chuan a hwa ani ti chu midangin an shat turani lo alo ti ve me ka yan ki po lo thave deuh to in ama hian lo oma primal spirit khalo kalin ane na chuan phoenix emperor chu akal to ti in engwanga thodik shil mai lo nge ani ti te chu azota a soi du lo awang chuan keiman engkim ka shil mayang ti in kalatum chu ding tura thu pe in yan ki chuan engkim chu a shat kherangai lo ti in ama chu homa se apoi lo ati a tuna chuan ama ka mu in akia nga ko om theya tuna chang chuan ka thei chen chen ama a himnan ka beyang alo ti ve bok Demon ran po lo langin a chui le yan swang chuan thilvel an lo chingfel vel meka a chui chuan a in ron let le chu a makrwalin alom om hle mai ti in alo chong bor bora yan swang ne na chuan a in le fengin te chuan ni na in ang lawan nei si a makiti ve em ti te na lo zo ta yan swang chuan a chui hian a in kha adu ani ti a she renga ma se ama po hian adu ru ve reng si a ama a apa ni na anin biak na te kha angai to chuak nge nge a chui ne na chuan eagle island a ti tur poimo tak ka ya ka kalangai do na ma se tu na changani thuma pear blossom huna khan min lo muang che ati chuan a chui chuan ole ka tia me ka thu tiam ka bo chengai lo ti chu i shat kha alo ti a yan swang chu akal ta ngal fengin omna ma a chuan ei tur le ama thil du tin ring te chu alo oma mi te chuan an lo en sap sapa ama po chu lo chuakin tu lo da nge ati chuan an ni chuan divine lord yan ki ani thu te le an phoenix emperor chu adu wanga chutia lo da ani an rin thu le ama chu awoi khat mu na adu nga la ni thu te chu an lo soya fengin chuan anwaya mi ne na chuan heng thil te hi heta da reng chu aza thak mundanga da bo van ro u ti in thu chu a peta a yan ki po chuan u tong thing chu lo tlo in ama a chuan alo ding rana master kharon kalin a mu du chana zo chuan ngoi te keiman kan ringa nge ti in fengin le u naw nu a in i soi thin te khan in zom na an ne ni ti hi sha ti ro ati a engtin nge lo sha ta ati chuan asha thailu tukalom ama in inin hwalna ama ila mu lo wangin iti topa ma se amai mu ve le atang thilpek te run pe a ama hi idu ani ti ro ati chuan yan ki chuan an tun manun song song te chu a shil ta veka a soi zo nu chuan an master chuan alo ni mo ti in yan ki ne na chuan na takin ilyama athin lung itina hle a chawang chuan kalsan la intan po a thazo kang ati cha chuan yan ki chuan a thailo tur thu te lo soin fengin chuan ama chu du ve theidon to lo ma se ka hun nei chhun hi akyanga man ka du ani ati chuan master chu a chong hle a fengin po chuan yan ki thil pek ron thon te chu alo en vel me ka an tun manun te chu a sha chuak war ra master chu lo kalin ama chu aron bia a ama le yan ki chungchang te chu soipui hantum chuan fengin chuan engma omzia omlo ti in alo shila master chuan
eng po chu ni se yan ki chuan chu tiang ol sam taka aban san arin lo thu chu asoi chuan fengin chuan yan kian aduna asoi te chu anun masa a in chhirna wanga ni a an sha swal mai mai ani ti in a in chhirna le khongai na kha duna anga ya ni alo ti sakda ya yan ki po chuan a omna tang chuan alo ngai thlave reng bok yan ki chuan a room chuan document te lo en fe in a hma a fengin thil soi te kha angai to le ta a pe a tang chuan lady hong chau te chuan an lo mu ve renga chutia ama a thil vel chui chwa tuma fengin puya tum chu mai ba ka lady hong chau chuan anin hual na tur kha an po cha si a engwanga hetianga omle nge ani ama khan adu lo masa kha ani sia ti in makpo chu ati hle a Demon Rel po lo lang le in a jui chu puter khan lo mu in Phoenix Emperor fengin chuan ama le yu feng te thil poi muwa a mu du thu chu le kha ron shedin abulami ne na chuan a jui chuan Utong Island na kalangai thu le Perbossom hnuaya yan shuang lo wa mutur chuan atir boka puter na chu a zui ngal Utong Island an thlen chuan fengin omna chuan an lut ngala ama lo ngak tu ferry pahnih te chuan a hmel thale mai ti in an lo sei dun vela an Phoenix Emperor chuan du tu anei nga zia le Demon Emperor le Divine Lord yan ki te chu an lo kal reng si a tu zok nge a thlanang ti te chuan an lo in nyala yan ki chuan fengin mutura omna a han lu ve don chuan an lo danga tu malu an phal lo ani an ti chuan yan ki chuan ma se a jui po in lu tir si ya ti in lu lui chu atuma Puter khalo kalin an ni chu Phoenix Emperor in a mu thei lo tur thu le tuna chuan thil poimu an soi hawa nidanga muturin an lo nge na yan ki po chuan atilui tabik lawe fengin te ho chuan an emperor te tha na chung chang kha an lo soi ho me ka yu feng chuan yan ki thil chui chwa te chu an hne na chuan na pe a an en vela ma se chung thil te chu an du ang fin fia na ala ni si lawe Fairy Lord du feng chuan an thil chui chu yan ki ne na ti dun tura aron chuan ani chuan alo du ho lawa a jui ne na chuan yan shuang zonga muturin le a hun alo thlen huna apui na an ma motur thu chu shil turin ti a jui la chuan thil sha chhuak thutin voina hian yan shuang chu muturin kalo in tia ma sin ka thei ngil dai ti in alo thong man le a fengin po chuan man mo in kalwa ta che alo ti ve boka yan shuang chuan Perbossom huna chuan dokan lo ba sain a jui chu alo nga kai ei tur tui nai tak tak te chu alo chop chewa ma se a jui chu alo thlen har ta ke pawang chuan beidong chanin a the ngi le moni le a ti ta hiala rewak lawa chuan a jui te klana mi khalo kalin yan shuang ne na chuan an emperor chu ngak du lo turin le Utong Island na emperor fengin muturin akalani ati chuan akal na rei tu empty in a zota zinga changa akal to thu asoi chuan ani chuan engtika nge alo let li ang ti in a zota ara kal mai theya chowang chuan ngak du su alo ti a akal nu chuan yan shuang chu in ngai to in antun manun te chu angai to le ta a jui laka chuan a beidong deuh hle to a chu mun chu a chwa san ta bok rewak lawa chuan a jui po chu lo thlengin yan shuang chu a han awa alo thleng tlaya poi ti thu te le ei tur lo ken sak thu te chu a soi mol mola ma se a han en kwalvel po chuan om si lo an kalami kha mu in a han zo chuan ani chuan yan shuang chu an pya mishing te khwa a akalani arin thu chu alo shila mishing te khwa chu lo langin yan shuang chu ta chuan kalin rwa te chu alo sur buan buana ma se yan shuang chuan a do deuh topa lei pakhat awa thlen chuan a chhevel tu chu a han en kwala a bul vela om mishing te om dan te chu en kwal vela a lunga len hmel hle ma se chu tia kho har taka ama arwa hnuaya lo din lai chuan mi pakhat hian ni hlia phian a ron zona alama hoi chuan Fairy Lord pakhat Linji alo ni an pahnih chuan hun pakhata hian thingpui an lo in duna yan shuang chuan lom thu te an hne na chuan a soya ani chuan ama pui theya a om chu a lom zok thu te chu lo soyin chu human realm ma akal na chan chu lemsiak tu re roi ani thu te chu a soya yan shuang khatianga ama chawa lungai mel taka om chu makati in engwanga chu tianga om nge ani a zo chuan yan shuang chuan chan chu a du lawa thil chu a in dai
linji po chuan a soi du lo ti chu sha in a poimo lo mi shil kherangai lawania a lo ti ve vata chu ti mek lain a jui po chuan yan shuang chu alo zong ve meka a thei na kalin en kwal zela chu ti lain yan shuang chuan lingji chu khomo I thil za te chu kalo en chinange ti in a thil za chu a langota lingji chuan dan lo tum ma se a man ta yan shuang le moi taka in siak chu yan shuang po chuan a za mel ve dewa a pelet vat a jui po lo thlengin lingji chu mi swale moti in khoyatum ringota Maseliam ji ni ti asha chuan a tha a engwanga chutia yan shuang chu lo muringot nge ani ti te zotin alaka thil thalo bak ingai to lo ti te chuan han hau ngota lianji po chuan chong chhuak ve in lalfanu yan shuang chu 100 Bird Island na a mu thu te le chu te changa ama chu tha ati thu te chu zep lo chuan a soi ve a ama laka ngai to na thalo ka pu lo ve ati ve ngal wat ma se a jui chuan lo pom thei lo khoi tum le chu yan shuang chu lo in rolin du tok tur chuan lo ti a jui chu abula chuan vakalin in mu antuma a local tlai wang te chuan ngai damadi la a chan po fengin ne ti tur poimo ta kan nei wang ani ati chuan yan shuang chu alo thin rim to hle a shan anga a en to lo thu le ferry le di mor ni na anga sang to tur chuan a soya a jui po chuan chutia a thu chu makalo ti hle mase a to pa chuan I thutluk na alom alo ti ve ta a yan shuang chuan a kalma chuan tun china kanin mu to lo ka be sei ti in lian ji chu ka in chhuak ta da ya a jui po alung oi vak me lo hle Heavenly Palace a po chuan hwa shu chuan a inner court ti chaka ama po de mi gor ta in cultivate va theinan thei top chu in alo be ve meka apa po ron rutin chutia a fanu a han mu chu alo pui ve vata hwa shu po chuan lo du tokin apa nen chuan anin bia a apa chuan adu na a theinan a pui theidan te chu shilin devil energy manga ama chu in ti chak tura ati chuan hwa shu chuan makalo ti hle a apa ne na chuan kapa imang ve ti na emni ati chuan apa po chuan zep to lawin a han mu a ma se thataka anin thupani chuan tu man an shedon lawani ati a ma se hau shu chuan adu lo na sa hle a apai ro chuan a thei top chuan alo be ve zela Emperor lan feng po devil energy manga engtini mutaka kai thole a theirin thu te chu a shila wa shu po chuan a ril ru chu thlak du dewin a thei tak takang mo ati a ma se apa chuan dot ka shil ngai re lo che a lo ti a yan ki po mun pakhata hian lo dingin a lo in ngai to vela chuti lai chuan kwingi khalo kalin aron mu a chutia yan ki lo let le chu alo lom hle a lo kwa in ilan to hle mai a ti vela ma se ani ro chu a lom mel em lo mika achangin yan ki chuan Phoenix Emperor zui kwalin ti lo matum ti vel lo sha a alom lo hle a unau nu a in ilo zong char chare motia ti in ilo om kwal vel mai ani mo ti in a shila alom lo hle a akal san ta dai abulami pa hne na chuan fengin hne na kuingi alo let le ani ti kan shil watanga yani alo ti ve boka kuingi chuda ze mountain ke che a khan vakalin a hin tharau chu lo be molin yan ki chu a hwa zia le ala chak tok lo awanga engma ala ti theilo thu te chu a soi miala anunga chuan yan ki le midang te churon kalin fengin chuan adoka na akek da chula in a han ei ringota yan ki chuan midang ani emuti in lo hawatuma ma se a han en chianga a in ani ti a han mu chuan alom hle chop deuh chung chuan khang hun chung zong khan human rel ma khan ipianon le nan engi motel nang turin ka zong chen che asin per blossom zu du to phot kha chu nang ma ini mya lem ti in ka zui china sin te ti in angai zia te chu ashila fengin chuan atoke hei kalo le to alom khomo per blossom zu chu milo thlisakla atia a in sakvela an hlim hlom hle Lady Hong Chao lo langin yan ki yan ayin alangai to renga hlawa wang le yan ki le fengin te in nei theina adalang ti a hlawa wang chuan engi motak ti ka nga yani alo ti meka Lady Hong Chao chuan fengin su len chelin thil alo soi puya
in water condensing base ni chin chu yan ki nen chuan engma in lei china dang unau anga anin enati lo chu an nei lo thu te lo soin chu mai ba ka yan ki chuan kha thil thleng re to takami kha a thei angin a chui chianga in wang ni loin thu dika du wangin te ti in a topa yan ki chuan in chu du na nei lowa a thil ti te awang khan a hozo ka ni alo ti chuan fengin chuan ngai to deuh wangwanga ngoi rengin thingpui chu in puya yan ki po chuan fengin chu lo mu in engwanga ahma in angkhan omai lo nge ani ti te lo zo tin kuingi po alo le to a kan va in da ze mountain mi te kan ni a ahma angkhan kan om le mai thei lowem ni alo ti a fengin ve thung chuan chu tiang soi lo turin le in ani na chu hun rei to takami ni a ti in tuna chuan fengin kani to alo ti ve tlat yan ki chuan ani chuan fengin ini na le ke yan ki kani na kan ni na thar ve ve hian in sha chiang liang miang abula chang ati chuan fengin chu a chong a man mo taka kalda yin abula mi chu divine lord thi lo shoi chuak donia ti in a shela yan ki chumut pakhat lui bula hian kalin ta chuan lady hong chau chuan lo ngak reng hi alo ni yan ki chuan a mu ve le chuan sha thiam lo takin engi he tai ti ati a ani la chuan fengin nen inin lai chi na nge theinan in chungchang le nangma nen engma in lai chi na in nei lo ti ka shila tikha chuan engma rin hlel na nei loin a om tawang ati chuan alo thin rim ma engwanga chu tianga an na lo in rol to lo tura ati hnu powa lo in rol le nge ani ti te zo tin tun china chuan a hna changai to tura ati chuan akal san ta da ya lady hong chau po chuan soi tura hai cham hle Purple Mountain a chuan yan ki chuan primal sword spirit chu ti tur hi alo shila ma se ani chuan lo rem ti vak lo hle a veng tu khalo kalin engthil nge ti ya zo chuan primal spirit chuan divine lord thian armor hola kala fortune sword kha fengin rilu hne na beturin min ti ya ma se chu tiang te chu ka ti tur po ani lo ti in lo du lawa ma se chu pa la chuan plan thata ka ni chu divine lord tan po acha ang lungte pakhata savapani man ang kan ni dona ati a yan ki la chuan lo fiam deuh pa in ma se adu tla si lawa ka tilui thei hleinem chu lawa fortune sword chu achaka ani aring lawanyang alo ti ve sewa primal spirit chuan alo du lo hle a ani chuan ka ti yang ti in tunge chak zok chu kan shemai dona lom alo ti a akal tangal akal nu chuan yan ki chu veng tu pa khan ni sarina ani to a in cultivate ngai le to anya ti in a shila wa shu po chuan emperor lan feng taksa anda that chu alo ena angai mel hle ahma apa thil soi devil power manga mithi to kai thole ti vel kha angai to a lan feng tan chuan arem ti dona apa ne na chuan message chu a thon tangal wa shu pa hwangma po chu pu ka khan lo om le to in a message thon kha lo mu a chutia a fanoi na rem ti chu alom hle a lo ngai reng ro ipa hian emperor le thu thlenga ka chutir nge yang che alo ti a chuti lai chuan veng tu hian hwangma hne na chuan kwingi alo le thu le human rem le to lawin heavenly palace ani na achel tur thu chu alo shila hwangma chuan engni na nge ati chuan armor hall master ni na ati chuan in ngai to in apoi vak lowe ani chuan min ti boy phakher lawang alo ti a ma se chu ti ro chuan vek tu hne na chuan purple palace chu aru ko lo en thareng turin le thil thleng dang lama omani chuan ama silva tur chuan na cha ngal bok per blossom huana chuan a jui chu ama chawalo omin per blossom zu chu alo in meka hengte hi atui thei tak tak lo ti in lo phuna ani kha min mu turin alokal to don lo tak tak emoni le ati zui boka han kau chu atuma a thule chin a to pa chuan do kan bo chung chuan namu thu a yan shrang churon kalin aron nui phei ver vera a jui po chuan lo pan vatin I lo kala vo in chu ilang thale mai ti in lo hlim hle a yan shrang chuan milky way ve endu nang miang ti in lo soma an pani chuan thlok dunin an hlim em a a jui po chuan ama chu alo en dau dawa ma se a jui churon har thutin amu mang vek hi alo ni a har nu chuan in ngai to in message chu a thon tange nge yan shuang po chu eagle island alo omin a room a chuan
tukvera tangin thlaeng chu alo ena akhwa har mel hle chuti lai chuan a jui message chu lo hmu in a o chuan karon biak du wang che po ni lovin ma se fenginin nangma lo shil turin min ti awangin karon bia che ni hi tuna perbo som hmuna ka ommeka ati a message thon a chhiar chuan fengin chuan nakina ahma a thil thleng ho aton te kha in puana anei le angai tur thu le ammo tur thu chu alo in sia ka ani po chuan message chu a thon let ve ngal a jui hne na chuan a message don chu han honga I message ka hmu e ti te mai hi alo ni a thin rim hle a perbo som hmuna ka om ka ti te khan a hre thiam lo e moni le ole amana lom kanin thiana ti top ti in a thin rim ve hle a wa shu po chu a chha lo te chuan yang ki pian cham lom na an som ferry lord te an lo thlen to thu te chu an lo shila ma se ama yang ki chu lo kalan rin lo thu lo so yin local lo ta se eng tin ni an tiang ti in an zo ta wa shu chuan a local lo ni chuan thup dan kan ngai to mai nyang chu chuan lam thatak siamin midang ten kanin kar thil thleng le min huat na hi an shewe turani lo alo ti wata yan ki chu purple palace a chuan Brahma spirit nen an lo in bia a fengin chuan pian cham lom na lo thleng tura thu di kan soi chwa tur thu chu alo shila yan ki chuan Brahma spirit nen a chuan kwingi hne na chu hmuna chuan local ve turin lo shilang che keini po kan kalanga yati chuan Brahma spirit chuan ma se ikal du lawani lom ni ati chuan ani chuan kha chu ahma ka ngai dan ania tuna chuan adang to alo ti a fengin po chu a master nen chuan lawin hmu in a thil tum te chu an lo soi du na a master chuan film khur tur te in lo cha a chu mai ba ka thil thlen na are to a mi te poin an ngai poi mo to lo theya a lo ti a fengin chuan a sha thu le ma se tu na chuan thu dik tlan tling mi zong zong in a in khan ti dik lawani ti an sha ta nga ya ni a lo ti mek lai chuan yan ki chuan a dik che ani ti in lo thleng ve che a master chuan an bula lo thu turin lo ti vatin fengin ero chuan engi he tai lo ti a lo ti hu a ma se master chuan a thil soi du chu han ngai thlam saila a lo ti a yan ki chuan soi chanin fengin thil ti tum te a sha thu le ama chu a thei anga a pui tur thu chu shilin pearl essence ama a ama ta tura a lo be char char kharon phorin chu an man thei tur thu chu a shila fengin chuan he thil hi ne ni chuan ama khan engwang mang lo ngei ni ati chuan khati hun lai khan man theya ala pe lo wanga ni ti in lo in soi fia a ma se fengin chuan lo pomin ani chuan heng thil hi thu dik ka puan huna chuan kan mangang ti in ma se yan ki hne na chuan thil dang engma dang lam pha don lawanya ti in kalokal masa ange ti in tho sana akal ta ngal master chuan yan ki chu in lu dun hle mai ti in I zoi don lawem ni ati chuan thau wati nakal ve ngala wa shu po chu mi chen khaten nen chuan an thil chei te chu an lo en kwal vela amoi hle mai ti in an lo hlim hlom hle a chha lo kharon tlanin Phoenix Emperor aron thlen thu chu aron shila wa shu chuan mi khwal tam takan oma ka boilu tuka a shan pa in ka hmok man lo alo ti a anung zoi tu fairy lord te chuan wa shu chu an han fak vel chuti lain senior fairy lord chen khat te chuan fengin chu lo va hmuakin ani chuan an aya an chun nun bik lo thu le an junior ani thu te lo soin chutia a senior tin an hmuak chu a phu lo ti a ma se an ni chuan Phoenix Crown an ne na an hlan chhon te kha an lom pui zia te chu lo shilin an lo betlang nel hle a an kal don cha chuan a u kharon tlanin unau nu Heavenly Palace ke en kwal vela mun pakhata fairy lord tam tak lawom khomin I chung chang varak ang main an lo soi zo zata ngai thla ka nuam lo hle ani ti in an ni chu I mudu em alo ti chuan ole alo ti ve maya midang ho po chu an lo nui deuh sap sapa a u thil soi da nui za thla ka wang chuan wa shu te chuan do kan lo ke lin thingpui te chu an lo in thlita chu ti lai chuan sawathom sha in wana chuan eng hi a oma an ma zo na chuan lo chukin fengin le a hu le anung zui tu pakhathi an lo ni a
hoa shu bulami ferry lot te chuan tunge ni ngai in sha emni ti in an lo in zot hloma a thenin a energy chu hoa shu ai hian a chang zawk ti an sha teng mai an lo ti ve boka a jui te churon kalma in an han in hmel sha tir chuan Phoenix Emperor ani ti an sha chuan zana chi bayan lo bo sap sapa kun chungin mase hoa shu ero chu lulul mel takin ading khong renga fengin po chuan lo en ve kar bok